voin hi July ni som pariat tho than ni ani a Russia le Ukraine in dawni za somli pangana ni nimin cholni ani wangin video kan ti chuak lova inrin ni zana tangkhan thil thleng pon lo kan nei nual voin lam thlenga thilom dan theng angin kan tar lang le don ani Ukraine thlona tla Bangladesh defense tan chan na kan lo renwal to mai thei inrin ni khan Ukraine thlona bungra phuratla a khami chungchang kha video khu hannan han mangte ang inrin ni zan khan Serbia atanga Bangladesh pantur Ukraine bungra phur thlona chu Greece marlama atla a achunga chuang mi pariatan thivek ni in Greek le Serbian thu nei tu te chuan an soi he thlona tlalai mutu te soidan chuan kavala khopui bul vamim hun atla a atlak hian puak na satak omin meyal hlom lian tak ral khada tang poina mu thei ni in an soi atlak ma hian pilot hian engine lama harsat na an nei thu lo soi to a emergency landing a deal bokani he mun atanga drone thala ka chuan Antonov AN-12 thlona atanga mai khu chuak chu aturu hle he thlo theina nei tu Ukraine Meridian chuan thlona che suala hian mi pariatan chuanga an vain an thivek ti chuan nem nget to bokani Ukraine Foreign Ministry chuan Ukraine mi an nivek ni in a soi Ukraine Foreign Ministry chuan thlona chuang te hi Ukraine mi le sa vek an ni thu puang Greek thu nei tu te chuan crew member engemaw zat an la chuak to ni in Civilian Protection Service thu puang tu chuan a soya he hmuna drone hmanga en fia masak ber tumin ruang paruk mu ani to thu tual chung mayor chuan a puang Serbian Defense Minister Nebojša Stefanovic chuan thlo theina hian an defense industry thil siam ton som pakhat point panga arita phura hengzinga hian mortar le training cell te po telani ati he bungro hi Bangladesh Defense Ministry in an leyani a Bangladesh hian an thil leina poisa an petole ngala an chan na sadon hle ni in alang Greek thu nei tu te chuan Special Disaster Response Unit le military staff te mine clearance unit te po tiamin amhuna hian atir chuak ngala helai hmuna hian mi puite kalan khap ngala kongkhar le tukver khareng turin mi puite po an cha bok pathian ni khan fire brigade official chuan kang mai ven na thok tu te chuan boruaka vaivut dum maleng ti an soya he thil he en fiani nuwa mi pui risel na atana lo om thei radioactive emo biological material emo mu chu ani lo thu mayor Philippos Anastasiades chuan thu thar the dar tu te aril Zelensky a chele ta security ho tu sanga ban Russia ne na indo mek Ukraine chuan security lama an monga pop ni in anin ngaya an President Zelensky chuan Ukraine opposition party zongjong a thiat to a thopui zinga rin hel deuh chu a ban pop mai zel boka tuna po prosecutor general Irina Vedenikova le Anram Security Agency ho tu ber Ivan Bakanov te chu a ban le ta he service pania hian in phatsan na in phiaruk na anasa ni in an soi thu chuan siama chuan kifa KGB thak tu SBU hi kumsang ni som pakwa khan Bakanov hian a kai ruaya an hnoya thok tu tam tak te chu Russia ne nan thok dun ti hriat chuan ni voin thleng hian prosecutor's office pre-trial investigation body tele dan keng ko tu agency dangte a phatsan tu le dan diklewat hilti criminal case zaruk somnga pakhat vel zia lu ani to ni in Zelensky chuan a soi Russia ne na boina chuak me kara hian dan keng ko tu tele SBU wa thok tu somruk chuang chu occupied territory an lo oma tuna chuan Ukraine dodal na konga ma an la mek ni in Zelensky chuan a soi Bakanov flak tu tur hming tar lana la ni lawa March sang ni som ni atanga prosecutor general na thok to Venediktova chu soiri kani Donbas in be na lama kalila Heirual lawin kho thangral thuam pek hi Mars le MLRS chuan na an thok tha a ani na bakin kho thlang media ten propaganda atanan vordar bok ni inalang mase Ukraine hian an chhor tangkai hle ti chu alang thaya Russia sipai ten an tuar viau mai Russia sipai an thi tampha ba ka an mun ma engemaw zata cheto boka heti lai hian Donbas lama chuan in beina lakal mek zela nimin cholni ringot po khan sel zali chuang Ukraine lam hian an kap lut ni in DPR Mission Joint Control and Coordination Center chuan an tar lang Ukraine hian lai pui mu le rocket mu zali pasari chuang caliber rang a train an kap chuaka chungzinga chuan BM21 Great Multiple Rocket Launch System te 155 mm round 152 mm round tele
122 mm artillery system te chu Ukraine lam hian an ron hmang na sa zual ole kan puan thin tawng khan Russia in Ukraine khopuyan lak saktak Kherson chu Ukraine lam hian lak let tumin thapuyan tho meka mase an la let hlei theilova Ukraine hian HIMARS rocket call puine an norna sa hle Russia silai muda an le warehouse an ka chiat saka he thubo cheilai thleng hian an la in nor meka ni heti lai hian Russia chuan Donetsk lama che tan la mek zel boka Slovians khopuya Russia sipayan luta Russia hian he khopui Slovians a hian lutan to angin an in soya he Slovians chungzona Ukraine sipai helicopter ron thlok M17 chu an kap thlani in an soi tin Ukraine khopui berdot tu Kharkiv khopuya Ukraine Su-25 ron thlok chu an kap thlabok ni in Russia lam Defense Ministry chuan an puang tun hna Ukraine chuan MLRS le HIMARS an ron chelek na sa hle a hei wang hian Russia chuan an soi angin missile hlom zawk le kap thui thei zawk an hmang tran ve ta meka Russian Aerospace Force te chuan in do thlona atangin longchol hmun khopui Snake Island atanga KM za somni panga vela hla Odessa laman kap le ta dur mai Odessa Industrial Zone a Ukraine depot pakhatan kap chiani a hriat ani helai hmun hi khotlang ramin Ukraine aral thuman thon lu an da khom na ni a hriat ani he depot a hian Harpoon anti-ship missile ron thleng thar engemaw zata ngei ni a hriat ani a Russia missile hian an kap cheviau ni in an soi Ukraine tan chuan awi om le don hle ani Russia chuan an ramlak let to chin chu an luang het zel ni in UK lam intelligence ten an soi Russia hian Ukraine mainland a kho engemaw zat an la to a Kherson te po Crimean Peninsula ni ma se Ukraine mainland khopui pakhat ni in Melitopol le Zaporizhia kho then khata po Russia sipai te hian in so nget hle a Kherson te po Ukraine hian rocket call puinen lak let tum viau ma se Russia sipai te hian defensive lam an ti nge ema wangin Ukraine hian ma an son hlei thei hri lo ni in UK intelligence lam chuan briefing na an tar lang nimin khan Russian missile te chuan Ukraine khopui berdot tu Kharkiv chuan kap le thor boka Russia hian hmun in Kharkiv tak taka che tan la a Kharkiv biala khopui chuhuiv chu Russia missile te hian an kapa meichhia kumsom sari mi telin mi pathum an thi engemaza tan hliam ni in regional governor chuan apuang Russia thlop separatist te chuan soyen Ukraine sipai te hian US siam HIMARS rocket mangin Slovians khochak lam Alchev khwa chuan kap ni in an soya Luhansk People's Republic sipai te chuan Ukraine bei pui thlak na hian mi pathum an thi ni in an soi ve bok Donbas lama chuan dar kar somni palikal ta chung khan Russia le Ukraine tan hmason na lian tham soi tur om lo ni in alanga lian tham zo ka Russia sipai in hor khom ten che dan la lo bok ma se in beina ero atop chuang lova Ukraine lampo in che thatna soi turan nei nual voin tho tan ni July ni som pariat hian Ukraine sipai te chuan Russia chet na hmun engemaw zata an dang chata an nor kir thei ni in anin soi Ukraine General Staff chuan Slovians khopui hmar lama chen na in som chuang Russia beina awangin a chiani in an puanga civil mi tamzok chuan kar engemaw zat kalta atang khan helai hmun hi an lo chhuah san to ani Donetsk bial chaklama pocket of territory anti chu Ukraine lam chuan an la hum zel ni in an in soi boka Russia sipaiten Sevars khopui khar tumin sir ni atangin an bei meka ma se Ukraine General Staff chuan puangin kan defender te chuan Verno Kamienske le Spirnete Serebrenka settlement a Russia chet na chu hlotling takin an daulet ni in na soya Ukraine sipai te chuan Russia in chimlema tanga Bakhmut ron bayan tumna po andang kir thei ni in an puang video chuak ma salama kan soi tong khan Donetsk muna hian Ukraine sipai te tan muna thari hle a mun ma po an nei changtlung hle hei wang hian Luhansk ai chuan an de akhir viau don ni khan kan soi to a khatiang che khan thila mek ni in alang Luhansk khopui Russia an lak to ber Luhansk lom tak na Lysychansk Russia an lak nu khan kar ni borvel aveile ta a Donetsk a hian ramlak soi tham Russia hian an la nei lo ni in alang Lysychansk in beilai vel khan Donetsk lama chuan Ukraine sipai an lo in buat cheina sa hle a Ukrainian sipai te hian defensive position tharnen che tan lak ta ka wangin Lysychansk lak nuwa Donbas a hian Russia sipai te hian territory tlem te chawa kutan la thla ka ni Kramatorsk mayor Alexander Honcherenko chuan thotan ni jing khan khopui chunga industrial zone pakhata Russia lam hian lai pui mangin voili an ron kap tia soya
Kramatorsk si in beina tlar hma atanga hnai vak ni lo ma se Russia missile le rocket te hian hlataka tangin an beisel tho ni in Kramatorsk mayor Alexander Honcheron ko chuan a soi heti lai hian Russia chuan a sipai te chu Ukraine missile le artillery ti chiat chu da puimo hmasa turin a hriat tir le ta Russia Defense Minister Sergei Shoigu chuan an sipai te chu Ukraine long range missile le artillery ral thuam ti chiat chu ngai poimo hmasa turin a hriat tir ni in Defense Ministry chuan thu chua siam heti lai hian dar kar somli pariat chungin Kiev chuan Russian logistics le ammunition hub somthum hlotling taka an bei thu a soya tun hnaya khotlang ramten multiple launch rocket system an pek chua engemaw zat mangin an bei ni in an soi Russia sipai ni tin zani somruk panga an thi Ukraine ram pahnih ten sipai an chan zat tak hi hriat thei ani lova adik takin an puang don lo ti chuarin thei mai heti lai hian Ukraine chuan Russia sipai thi zat nia an soi chu an ron tar lang thar le a Russia sipai singthum sang riat zali somnga zetan thi to ni in an soi chutiang ani chuan voin hi indoni za somli pangana ni ta a indo chuatan February ni somni pali atanga voin July ni som pariat thleng hian Russia sipai thi zat hi ni tin zani somruk panga borvel an ni zia don ti na ni Ukraine soi anga adik chuan Russia hian an chan na sa to hle ti na ni General Staff of Ukraine Armed Force chuan Nikolta Cholny khan Russia sipai za somnga an thi ni in a puang boka voin thlenga Russia sipai thi zat chu chingthum sangret zali somnga an kai to ni in Ukraine lam chuan an soi Russia lam chuan hei hi propaganda mai ni in an soi ve thung video dat le in lo ngai chang theu don nia in zawai in mangtha le vek ule